SL Beginners YouTube channel lo clear thin tu te in zawain chibai kan book le chawa tununa hian pu John Lalhruaitluanga computer engineer Kawmna hun kan nei dona kan video te tira tanga top thleng min lo thlir sak turin kan som hal chawani pu John Lalhruaitluanga masain chibai le tuna hian khoi hmuna nge in chena inupui fanau te ne nem ni in chen chung comment bar ang za nge ni khonga in min shil them chibai le nia ai na thona te wangin Bangalore kana pui le panen kan oma maro chu kan thre thre wangin tun line na shi pui leng te wangin company sang ten an employee te tena in lama tanga nan tho thaina turin ro man na thada takan siama tiang chuan ke ni thona company te panan ti vea chung da churem chang line tuna hian aizola an omegani kan chung koin zirna chungchang in zotila Kawlkulh khuaa hian enthlenga sikul lekala i lehkha zirlain athiam thei polin ni thinem kan khuaa Kawlkulh hianin pol somthleng ka kazira kan hunlai khan ti ve meila pol somthleng ba kala zir thailo ve shim boka middle school to Kawlkulh norda khan kazaba chuan high school ka Kawlkulh government high school han kaldia chuanin lehkha thiam thei shim ril ru chakan tiang hi chu kan hau lo ma ro chu kasirna sa ve shim mani toka chungte bang po chuan aniang class ate chuanin ai thapol te chu kan ve chau chara poriat kan jir kum khan first term atanga third term final term thleng khanin first position ka hau chara chungte bang po chuning kan teachers te khanin ti theinin min ringa nge min du sakwang ni pa pokin pol ko khamin bo kan tira pol som khamin join tirang heng hea chuan pol som kan jir kum khanin kan khuwa tang khanin ban hi thlak tek main first division ka pass we le boka an tuna chuanin the first division na pass te chuan omnem nok pa amara chu khati umlai te ka chuanin first division na kan khuwa tanga pass te ka chu thil thleng jen lo alani ve dewa along omdang dai ve shima i lehkha zirlain engtiana sign ngei zir thin i chungten an thlop tha che em tin Kawlkulh chuasan hnuwa khoi hmuna ngei zir chhun zong nia kan lehkha zirlai khan mani to ka chuan theiang to khan kazirna sa ve thei ema chungten lehkha zir ram hinti kha kangai ngai me ka shelawa achan pakhat chu enge kan chung ko din hun te kan thiam ma class 7 class 8 kan zirlai te kan enge kan chung ko din hun dik tak kha chu ka thiam em to chung te bang po chuanin mani thu khan jirna chang ka shele to nin ka shia chuanin ka chung te khanin min support tha ve em boka abek takin kanu khanin zinga te khana bek takin exam lai phei chuanin ma taka thim lai den kai thau thina lehkha zir turin chuanin lehkha zir lai chuan ril te lo trama ei tur te in tur te kan du ati khan thing pui te me tur te kha min lo siam sak thina min lo bu che sak thina lehkha min zir tir thiam lo sela te khanin khatiang zong khanin min lo tan pui min lo support thina chuanin atia pol som kan zir zo khanin soitong khanin class 10 ba kha chu zirna alom lo bang khan kan khuwa khanin aizola khan ka zir sun zum kha lo ngai ta tuna mi zo higher secondary school aizol hianin science kha line ka zir chun zum tani metric pass hnuwa computer science lati kan lo shia minol puina unlock lo subject har tak mai ani a nangma tuina line ve shim ani em engwanga professional course thlang ngei ni khatia class 10 kan han zo ta ka khanin MBBS lampang emo engineer lampang zir basic khan training basic khanin government khan science ka han la ta khania van ni thak te main 11 le 12 kan zir lai khanin kan zir tir tu te khanin career guidance lampang kha an soi or ema an soi bang khanin phurna kan lo na ya
nghe ril ru te kan lo siam sok soka chuan class 11 kan zir zo 12 kan zir ma he ka chuanin ka ril ru ka siam fel to kami MBBS lampang training ai ka chuan engineer lampang training ka chak in ka phur to a chu bang chuanin 12 kan zir don he ka chuanin biology subject pick ka ka kalzel na tur tan ha tangkai don lo ti ka ria da bang khanin ka drop filter to heng he nia khatia zirtir tu tena career guidance an soi war em bang pakhat pok khanin phur namin pea tuina min pea nia tuina le mani do than na leo bangin engineer training ka thlang ni du thunga in ka thlang ta ni I degree na inua na izong ngal nge I zir chun zom zel result chu ma in tuna in ha thola hi I mu ni a soite a oma a dikrengem khatia engineer kan zir lai khan van nei thak deuh main zir zo a zon tu ngai lo khanin kan zir lai khanin na ka mu ve to maya themi IT companies how software companies how hi nge campus recruitment drive tena in third year zir lai te fourth year zir lai te po an mo urgent ta zirin recruit turin campus hian an ron kal thina ke ni zir kum po khanin third year kan zir lai khanin 6 semester kan online an ron kal nuala ani ma sabera khanin we pro technologies khan ron kala te khan written test te kan na interview te kan ya ke po ka ban ni thak deuh khan ka thing ve lo mai first day khanin company dang po ka try to lem chuang lo khanin we pro technologies chu and zir zo join chu ka tum heta lom tak khan ka pum ta ti khan engineer ka zir zo po khanin harsa na am lam khanin we pro po chu ka join ta hal mai tum thleng hian hei software industry IT industry chun kala thok chho zel chu nia computer software engineer ti hi kan lo hriat dan che ni a tuna I na thona hian englam hinge I khoi ber in sai fia sak them nia software engineer han ti khanin in ang kan na thoin ang vek tura ngai theina lai ma maro chu doctor in specialization line ran nei ang deuh bok khanin ke ni po domain sang om ve ta ton nan tho hi ang vek hau da ba dinan ke ni thona mek te po networking domain anita networking domain kan competitors te chu hangs Cisco te Arista Networks te Juniper te HP Aruba te nita hang networking companies how in kan product ber chu routers network routers te switch te packet broker te kha anita ni hang kan product te hi engem puinol puina ina han le phone nga han man chi ani lo tlang puya hang wifi router te chu ni ve tho bok ma sala amar chu tam zo hemi kan core router ang tak te pe chu ami mal le chin lawin sarkar department te company dang te school university te le chi le man chi airport te seaport te khatikan le software company dang te pon ning chu khatiang ang le chi le man chi khan ni tlang pui zo khani ti kha ka soi phot dua nghe kan tho ber chu nghe kan ti ber chu te kan soi fia down chuan masain khang routers te kha engata na man nge an ni kan hriat thiam ma sak photanga ya khang routers sang kan siam chu chi te kha a then chu chak deuh te then chu chak do deuh te a then chu ina anda chi wifi routers kan tiang chi te pokhan yang chu khatiang te khanita amaro chu achak ber chi kan ti backbone routers internet backbone man chi routers ang chi te pokhan ombele ta chuan khang routers chi sang zinga khana then chu school man chi te le ma chak lo deuh le afang enge a functionality shan deuh tek te pokhan ombele ta ten khanin routers sang
aman na adana munazira mantu application taka kan siam thin ta kan siam ber la kan na ber chunita chuan chung application te chuan anti chuan afia thainan example lo betaila itun la chuanin thil te parcel speed post pangten kan thon thei ta ni speed post khanin an mani network kan nei ta copy sang kal tlang te ram chung ani ma ram pon ram sang kal tlang te pon yang chu khanin ti khanin I parcel kha I thon du na mun khan an network mang khanin through khanin an lo thon thlem thin ta ni chu tiang de bok chuanin antenna I mobile phone atangin internet access ta chuanin internet access akan application sang khai do mang ta antenna YouTube te Facebook te WhatsApp te ani la pon khoi lai website ham khan articles te poi lo share ni mai the than tu te poi lo share ni mai the ani la pon voice call te poi lo share ni mai the WhatsApp video call te voice call ang chi te Skype mo Zoom mo te pon ani ma na tiang khanin internet traffic ka achi sang kha lo ta chuanin chung kan software siam te chuanin kan software siam router sa kan install te chuanin khang internet traffic chi sang de kan lo thlir sang thiam ta ni he chu video file ani he chu audio file ani he chu mi in call na kal me kan he chu software file ani yang khanin internet traffic chi sang kha kan software mang khanin routers te khanin an lo thlir sang thiam thei ta ni chuanin antenna mean in Vietnam and man make real time audio real time chen zum tir ngai ang chi te kha lo ni phei chuanin routers te khanin priority kha asang theiang ber khanin an lo assign thei ta in Vietnam na man ka ting ang file ka ting ang audio file ang te ka chu ta mi pakhatin software lo download make ai te ka chuanin lo poimo chok ta poimo je chu real time a thleng zum ngai a chan chu in Vietnam ka ting ang chi kha thlen zum lo chan voice te kha lo chopi don ta aman tlak don ta chung awang te chuanin routers khobal hun sang te khanin ka ting khan lo thlir sangin e chu a poimo thlen wa tangai in priority sang zo khala an lo assign thei ta chuanin ka ting khan ta chung mai ba ka chuanin antenna ka tia router sang khobal hun sang do in connect ta chu an chak lam po khala in ang vek khel lo ta hemi aware an thon chua thailen lam po khala in ang vek lo ta antenna te file te poi lo thon ni mai thei ta file lo thon khanin I thon tran tir na changa engam ho chen kha chu alian thapa ngai do khanin IP packet lian thapa ngai do khanin alawin thon thei pon mai thei ma se engam ho chen a khanin routers te kha an lo chak tu lo te po ani ma na tiang kha tiang huna te po khanin an lo tan toi kan ti don ate zokin an lo siama kana ate sep khanan lo thon chong bele thei ta he ta an don na huna lo assemble le turang chi te khan chuanin chung mai ba ga chuanin khatia traffic reng kha destination nei pe kan ni ta antinan I parcel thon reng chuanin destination address nei ang khanin ithil thon chuar reng I phone atanga MI laptop atanga ma ithil thon chuar reng ang chi kha chuanin destination nei vek thani ang destination te kha hemi in address kan nei ang deu hianin ang destination te kha computer address IP address antita cutting address khan ni ta ni khang mun I thon du na mun khan thlen thainan khan routers te khan hemi hi chuta tang chuan an ron thona chuta kal tur chu ni ti khanin an database kha an do maintain ta ti khanin atoi thei ang bera arang thei ang bera chak thei ang bera a destination thlen theinan khanin routers te khanin internet traffic te kha an lo khal thina ni an ti don nga ni a chan chu antenna internet traffic te kha he tia
Kawlkulh tua lawin a then te phei chu satellite through te pawh khan alo drive chang te pawh kha awm ta chuan chung mi bakah te chuanin hemi kan service provider Airtel kan tih te Jio kan tih ang te tiang te pawh hianin khang routers te pawh kha billing tih theinan te khan an lo hmang ta chu mi khami chuanin darkar chu ti za chung chu voice call hemi ni a hin a siama tin ti khan record fel fai ta khalo siam sap ta anga record routers ina siam te kha or routers through an siam te kha kami service provider te khan bill siam nan khan an dom hang vele theita ti khan an sang sang tam tak om ta en ti khan police department te pon kami service provider dar te nan khanin thok hawin hemi IP address of hemi mobile phone hemi laptop nei tu hian chumi kami darkar a chuan hemi website hi tlo chumi khami chu ti in tian website engemaw tlo phan lo te alo om chuan khatiang ang blacklist whitelist ong song kha router through vek khan ti an hrin ta ni chu chu a fia thei angem a fia tu chuan chung mai baka chung thil mai model le chu entinan khatia routers tam tak khopal mun chang line connect khom ta chu entinan Delhi azin turin Kolkata through in ka kal theita ani lapan Guwahati through in ka kal theita khateng da khain internet traffic te pon US server a enga til engama zuk deliver tu rema zuk download atanga zuk download tu khain kong sang khan nei theita ni kami kong sang khanin a toy theiber kha thlang a thei chen china chuan thlang don ta amaro chu kami a kong toy theiber a khain khoilai ram emo routers core routers pakhat te khalo cheta se lo down ta se routers te khan in connect beka bang khain kami an in thlen ton theidan khan in sheton bek ta in enge fin na khan nei ta ni chuan khatenga enge akong man thina routers pakhat te lo down ka chuanin alternate path kha an thlang thei ta ni ti khanin engamo lir hi engamo leimin amo wangte khatia routers pakhat lo siat long chuan thipui tle wang mo te routers pakhat lo siat long chuan alternate path kha amang mei don ani khating intelligence khan ni ta ni also ting lampang chu kan na tho kan software siam ten an ti ber kan tho ber chu ani ta ni ti kha toy fel thayang deuh in kan sui nga chu ni mi hri ro se tuna I thona company hming hi enge ania I thona company hi India rama eng ang taka lian le poimo nge ani tin contracting nge regular ni tho tuna hian extreme networks a ka thok mega Bangalore office a regular employee in as principal software engineer din hun ka chal mega ni extreme networks hi US based company ne San Jose headquarter kan ne Europe te Asia te Australia te kan in char phara India rama po Bangalore le Chennai le Pune te office kan nei me boka khobel mun sanga employee ho zong song kan vain sang thung bel kan nia khumi Bangalore office biga khwanin mi za thung bel kan om boka chuanin eng tia poimo tak nge kan ti chuan entinan khung Bangalore airport te Delhi airport te network khu keima ni extreme networks nge siam routers le switches te manga nge run ani ta ni chumi om je chu kan thil siam te tel lo chuanin I thlok thailo ani deuh ber maianga achan chu I thlo don chuan airport a dei bakal ta chuanin check-in te lo ti da check-in counter te I bakal chuanin engkim kha enge khami airport network khan in connect vek ta ke airlines sang de khan an ma ni enge counter cheu nei khan counter cheu te kha khami airport network khan in connect chong be le ta khang airport network ang chi te pok kha ke ma ni enge product kan routers kan na te manga enge run ani ta ni
ka tiang khanin chumi chu India rama big chuan ta se ti khan big takin US a phei chuanin kan nge kan product an hmangna sa em a nge hemi service provider lian Verizon kan tiang chi te ka tiang khan Ericsson kan tiang chi te khanin company lian tak tak khanin kan product khan hmanga an network te kha ran ta ni chu tiang chunia poimo dan chu kan customer jong jong te chu kan soi mai nga ma chu thathiam mai chun kan ringa chu tiang kan product kan routers kan switches te lo chuanin company tam tak kha an ran thei big lawani berang ipian na le i seilian na Kawlkulh khuaa hian tun hma le tun hnu i hriat ve phak chin ah hma a sawn i ti nge ti lo ma sawn zel turin engte nge kan mamawh nia i hriat ma kan sawn lo kan ti thei ho lo nga 2001 vel trang khan Kawlkulh hi zirna wang le na thot te wang ponenga ka ommumal ta meu lo wa tia Christmas te khat to ka mangaron hong le zo ti lo chuan ram hausa ram changkang kan te na pakhat chu thil an export tam le tam lo te ni pakhata entinan Arab countries how chuan oil ten export nem em a chu tiang bak chuan Israel chuan an thian na len fin na te nge high tech agriculture technologies lampang te software industry lama po aram te ngai to chuan an duai ho lova tiang deuh chuanin kho hausa kho changkang te na pakhat chu kan khuaa tangkhan thil engzan nge kan export kan kho then om te emo Mizoram kho pui Aizawl lunglei champhai te khan kan khuaa tanga thon chuwa siam chuwa kha enge an man enge in nga nan nei ti kha ka tiang lampang ate kha na in khat ve a nia kan khuaa hi ma sawn tak tu chun kha tiang lampang khan tran kan lam ngaya kan kho then om te mo kha tiang Mizoram kho pui sang te kha lo nei lama on nei lama kan thil thar chhuah te mo ran bul lama kan thar chhuah te emo kan chawma engai kan tel lo chuanin an buai hial khop tura tran kan lak angaya chu tiang mokin zirna lama po official lian te engzan nge kan nei kan thi chuanin kuta chhir tham lek kan la nei lama ti khan officer te po hei tun aya tam jok than hem jok i sarkar office lian hun sang hian han thudua mai sela kan ma chu kan sawn jok ngai ngei dona tun ai chuan kha tiang jong te khanin ril ro chuan a lo lang tunlai zirlai te hian pol som pahnian pas nu hian general line lama an kal deuh thup zel mai a abikin keini thingtlang lama hian ani zual ni in alanga professional coach lam lu sil tur hian Kawlkulh zirlai te hian theina an nei ni hria em nia Kawlkulh zirlai te chau lo poniang chu tu point ti tak zeta tum ro na na lehkha zir pot chuan engline a pokal se an lo tling ngei an lo tling thei vek nin ka hria lehkha zirlai chuan tuifin riata nge tuifin riat zau taka longa chuang ang deuh hi kan nia nge tum mumal nei lawa kan zir chuan khatia longa chuana nge tum mumal tum ram nei lem lawa tuifona inthen quality ang deuh khania atapa chuan khomwal te chu ban nei na bangin lo thleng ve thin bok ma sela amaro chu hun tam takka nge inthen kol na lama khanin alo kho ral thaya ka tiang te kha ui om ma amaro chu tum mumal tak nei chuanin ka tiang inthen kol lo han kan tum ram lama khan tin gil tak khanin akal mai thaya ti khanin kan tum ram kha ma zo le thil tam tak kal koya nge harsa na kan to tur ang te pumpel chung khain kan tum ram kha kan thleng thaya nge ti khanin tunlaya phei chuanin technology sang to phone engkim mai hi Google mangin amu thei to han Google zewila answer hi lo lang tur mai jal to chung wang te chuanin
cái này hun lai mất thì ai chuan tụm lai trả lai zir lai thì chuan in advantage cái in này sa sim sima chu wang chuan in heng technologies kan nei te hi mang tangkai la nge phone a te hun kan mang tam em tlang puya heng kan hun man te hi nge ke ma ni zirna kong min pui thei ang chi zong ten nge social networking lama hun mang tam lu tok loin Facebook hun mang tam lu tok loin WhatsApp hun mang tam lu tok loin tangkai thei ang zong phone a te hian hun mang ila ke ma ni zirna lama min pui thei tur ang chi ten tikhan hun mang ila tikhan awal samjok em lehkha zir thil reng zir hi awal samjok em tum lai chana chuan kang tikha sheila utan po nge eng lai na po kal se lotlin na thei lu tokani tikha soidu ni Kawlkulh khatlang dana cha du inei zirna chungchang emo khatlang mason na lam hoi le mipui mimir hring ta na cha du inei a ong chung khong ai min an hri ta che ole khatlang mason na le zirna hi thil in kai noi plat ran thei lawania zirna te lo chon khatlang mason na tak a thleng thei lawa khoma son lo na chu zirna lam apon pol tlang pui thrin ani chuanin Kawlkulh khatlang in ma kan son zel theinan tuna kan zirlai nei mek te hi an poimo em a zirlai no pangten tummu mal tak ne le khain zir angaya zir tir tu ten thei anga arem chan huna pianga arem chan pianga career guidance lampang school ate po kan zir kan soi atha katiboka chuan nu le pa te point zir kan zirlai kan fa te zir tir tu te kuta da not lovin in laman lo hon te pan lo support thaila nge an zir pe na ni don pot chuanin kan ti thei ang tok te ka chu lehkha kan zir tir thiam lo ni pon lo ti hre lo ila lo support thabe bokila chung kan hriat theu tur chu degree nei ringot thi mi lo tling tak ni na poimo ber lova lo tling na hi sum le pai tho chuai ma poi sanai tam lama te chi le te thei pon lova kar tha le changkang nei te mi lo tling ni na ni chung hek lo ni chu ti rolin nge van doi le risel lo rim chu om theia chu tiang wang pon ni lova that chiat wang rim mo kazak ti awanga na thoza nei te wanga mi pui nga ya mi pe zon nga ya om ring kha a tha ber lawa chu tiang mi kan ni chuan in siam that kan ngai chung te tan khutlang tan mi chen pa kom kan ni ngai don lawani chu wangin in siam that kan ngai na lai ate chuan in kan siam that theu ngam po tula chuan a top nan le poimo ber chu zirlai no pang te po zir tir tu te po no le pa te po engkim siam tu pathian threng chunga kan ti tu theu te ma tak le rin om taka kan ti chang chuan ke mani tan le khutlang tan ma son na sa jok kan nge yang ti ka cha du cheu ani hun sep tak kara inkom na hun thatak min pe ka wangin lom thu kan hri la che